ule chibai ule he kale thutui siam kha ni ta a hi kha ama ku suyam khan ti hianin bakita hianin mo ko kachia ta hi hemi pot hi ti hian bakitin kachia atui kha tling pum khokin ka le ta in teu wala lo chuak ta ngwa ni chu ka rap zo kin ko rap to an tam hmel ra kha to wal ko han in teu hi pui lấy thật túi xìa mà khát tia cần lấy kha ăn ngay thì là cái nhang chụp qua hi mo đừng vác cho cái ra mà sẽ hi thật na ni về tết xìa cần cái lúc cái này mo hi nhưng nói chỗ cái nói sang cần khom hawa khát hian chỗ cái lần cái data Nature SW kan kachia car khat vel bo kachia no hi ko hon thar hi man ta hon rei to htia man to noi chu tle min lo enge alo dol ve de to hi thar lim ania thar lim kan hi mi pot hi deu kan han chia te reng ani ka pui wal paruk vel tu na po kwan lam kharap lu tu en po ka en thangam lo kan nei bin le nga tani o pi hi atang no mem so lai mi po so mem o en thangam vak lo wa mo chang pa te po hi mo chang pa lian ang te hi ran nung om chi ang sim hi hian hetia kan chia hianin an ron vak chhuak nuwa an ron vak chhuak sup zela hi a tha ka ti ria wa nei chu ni wal khan le chung ri le wal om khan ngai thei ta la wa nyang an ron chhuak zo nei hui ha rat tha books me lo ti books kan la chhuak ka ni khi wal ho khi ti khianin kala chhuak don ta ni oi rap thak box sia ma se video handa that ve sim sim mi dang ti polo ti ve din om ta kanin handa kha tha ka ti sia chu chan chu hi kan pangpar pot vel anga ti hianin ranung chi sang te lo oma chang phe chuanin chang pa te wal te mo ka ti ang sang khan lo om ta ni chu hei adam doi an man thin ang khami mang kher lo khanin organic dewa katia ti rem dan ang thatak khan ve in ka sia a chuwang chan tuma po hianin rap chung in hi ka ron ri ko ta chuanin video te po hi ka ron da ve ta chu ni ta ta khanin chotul chu ngai hian pot kha ka hum phot ta chu chang chuanin ka le thatui siam kha khami chau kaning noi sang kata khom cho tu la ka chia nature vel ne na ka upa kar khatling lo deu te ka up to nu mang khan ti hian pangpar hi ka chom thin khan ta thala phe chuan hi hian bang ngong thadu be em ni kum thalai ti khanin ka saron hi thit chen chau maya ka da na hi in chung sang ti sa ti buksia chuwang chuan tui hi ni ka ta pe ri ngo chuan ka pe ni lo in ka seta tiang hianin tui te hi ka pi thin ta chuan tun hi ka chuan tui pe mai ni lo khanin le tha pe pa tin ka le tha tui siam nen khanin ka chok pula mang khanin ti hiang kan chia chu ni ta ni bakit chu ngai hian a puta ka hong lu ta khatia kan ti ta khan hi ran nu om chuanin alo chhuak ngwa zela chuk chu ti poi nu wak chhuak nu la achang chuan wal te po kha la kan en ti rang khan non chhuak ka chuan chang pat liam pui te po hi non wak chhuak ngwal zela chu tha hi ka ti ta ang reng riawa hi ko wa te em maya chuwanga hitia ti hi kan ta chuwangin hi thil thatak ani ve in ka ria chang pat hlau mi te wal hlau mi te le ka te ang ta na po khanin
puta ka tia ang lo then fai na rem chang tak kha ani boka chumi ni wang chuan in lo ti ve du takin tin ti hianin a video hianin ka rawn dah ta ani in lo hlawk pui nge pawh ka be sia hriat thiam loh leh hriat chian duh zawbel duh nei te chuanin comment lamah te pawh khanin lo do langin kan theih ang te chu kan in chhang ve leh zet turah te pawh ngai ta i langin a ṭha a nge kan lawm e.